July ni som pariat kumsang ni pariat Xander ko pel sheta chuan Gina Coleman chuan afanu chu Nia Transit Station Gwinnett Georgia chuan lam turin akala chutilai tak chuan mi pa pakhat chuan ding takarun panin kumsom lemi Gina chu a oma takapin Gina kar chuan atlan chengala midalo mutu chuan 911 call ngalin police te thlen main ambulance chuan Gina chu damdoin lama phurania damdoin thlen puyani nuin a hliam tor lovin a bora zui tamaya poi khoina mona police ten thlen chuan mitalo mu ve tu thau bus driver chuan silai mit puak tu chu mi pa midum nein Gina chu akara a umlai reng kapin kar changa apo chwa nuwa Gina kar manga atlan chhia thu soya chupa chuan korwar aban ton ton sing hak thu soya no chui tu te chuan Gina kar chu chui zui ngalin Gina yi aka na muna changa mel som thuma hla forest park a chuan miswal chuan kar chu alo nu chhiani police quarter lama lak nein kar chung chu uluk takin an handapa vanei thak takin secret bung pakhat an mu hlau mai Gina khan zera zuk ngai lo wangin he secret bung hi Gina thatu zuk ani ngeyarin ta hle maya leplama enfia tura an thon nuwa to chui tu te chuan tol thana thlen zana a bolbor vela CCTV footage te chu an han ena a hnu dewa chuan thil mu an nei ta gas station a chuan midum pakhat korwar aban sing ha chu runlutin engemo alei nuwa chhuaka reilote a lo lut lein secret ale leya Gina yi akara secret answer benang cha kha aleni zui no chui tu te chuan mi swalin kar nu chena bula CCTV footage an han en le chuan gas station a CCTV footage ami bok kha kar nu chena par ka chang chuan aron kal le ta zan mai heba hi tunge ni sheturin DNA result cha an ngak towa hun engemaw chen result lo chwa hun an nga nu chuan DNA milpui chu mithiam de chuan an mu thei ta Donald Eugene Smith niin hepa hi Gina yi that tu ti chanan a phone location history an han en chuan Gina yi tha ani zang khan a kar nu chhia ani na muna chupa phone chu active ti an she thei ta a finfiana an nei thathokata anin sha nuwa chuan Donald chu chena in nei lote tomem na car park ka chuan chui thlengin station lama la kanita a detective chuan car le Gina thalak chu mu tirin Donald chuan ala mu ngai lo ve thua soya detective in car chunga a DNA om thu shil chuan Donald chuan nui za deu reu oilo mel deuh se chuan kara chuan a DNA om thailo thu le a chuan lo thu a soya gas station CCTV footage a chetlain entir chuan Donald chuan hei hi keima kanelo khotiang kor khu kanelo shim kan mel pu an anglo a mel lang chiang boxi lo ati ve tlata in pontir tum takin detective chuan I thona legal seat fu sachangin I chanchin kan zota I biodata a I phone number da e kha mi swalin kar nu chhiana huna le I dor kalna khan a active ani tia phone number enter chuan Donald chuan a khabe domin ka phone number ani lo ka unau pa phone number ani kha ati tamaya a unau pa hi Ronald niin a phiar pui alonia Donald chuan sap hawina identical twins anti phira po melenang bi kangkha anni wangin DNA in ang an nei thua soya officerin a unau pa phone rongte a chena te a zo chuan Donald chuan a chang she hleya poi khoi tuwa midang mo pu a dhulo thua soya ase detective chuan tuimo zok chu poi khoi tu inni wangin isoi ngei turani atia ase Donald chuan a hnial ve chang ama a ingai tuan hunte an peli richin polygraph test nei tirin apal tlang zawlo ve thunga officer chuan chataka bezelin Donald chuan a unau pa in chu tiang thila ti mai chu shemati thote CCTV footage chu anu le pa le an far nu ten NVC a in thuam dana changringot puin
a unau pa Ronald Zok chu ani ti an she ngal theiang ti na soya ti chuan nu chui tu te chuan Donald chu Ronald ta chena zot lui talovin an nu le pa te na chuan kaljelin CCTV footage video chu an entir ve ta a Donald ta soyang nge in Donald ani lo thu le a phir pui Ronald Zok ani thu an lo soya Ronald ta phone number a callin tu chui tu te chuan police station a inlan tura an ti chuan Ronald chuan alo du hau lo maya ma se adu lo ngot thei ni hek lo tu chui tu te chuan a phone location atang chuan chui thlengin anu le pa te na chuan alo biru reng ti an sia chuan police station lama chuan an shwai lui ta thawani heti lai hian tu zok nge thil ti swal tu dik tak shiat alani lo wangin Donald po shen alani ria Ronald chuan ainga po chuni se thisen test phut adu thosoya a chanan zo chuan a unau pa Donald an chwa zalen theinan ani thosoi detective chuan I unau pa chu a fihli mani phut chuan shenreng chan tur kan nei lo a thiam ti kan sha drawar walin kan chwa nga langa ti ya Ronald zona an zola hian lep lama changin phone call an donga kara chuan fingerprint hmoni ya chu fingerprint chuan Ronald ta fingerprint amil thu arun soita a an DNA chu inang ma se an kulzetha ain mil miau lo wangin kulzetha chuan poi khoi tu dik tak chu aron puang zar ta ni Ronald chu twal that tu dik tak ani ti a chian hnuah chuan detective chuan a twal tha chan te chu a zota ma se Ronald chuan soitur po ka nei lo ti na changa thil thleng palani chuan ngai na thiam na deuh te po om theima na tia detective ina shil chuan Ronald chuan ngui ngai chung chuan thu soitur engma ain po cha luk lo thuin a changa detective chuan jinai thalak vel mu in school zirtir to niin fa pathum chu a engkol turin nu cham ina changina la a chung kwa sa khongai sakmi takania a chung te hena I tha chantal zo chwa ka intiam to tuna soilo poni la chal nei huna jachin a chung te le juror mi som le pani ma soi turin ati don thau chea tuna soi ngei du chal nei huna soi ati chuan Ronald chuan a tha chan chu soi tur mu mal a nei lawa keima hian thok le khata alo thleng top mai ti bak soi tura chelo Ronald chuan zial zuk chol dilin inkom na chu an ti top lai loka an lo let le chuan detective chuan Ronald chu ha dam taka omzok theinan ama azok chu camera ma a chota zoka Ronald chuan rol thar ani lai changa silaya mitina ankar thu sak a sha to china chutiang tho chuan jinia po chu a silai na tina ma se kumalo ve me chuan aril ru a thlak le to anyange korda chuan Ronald chuan silai mit pok tu chu a phir pui Donald Zok ani thu a soile tamau maya ma se a thon thu chuan jury te a min zo tlat lo ti chuan February ni kwa kumsang ni soma Ronald Smith chu Genia Coleman a tha wangin first degree murder manga thiamlak chan tirania dam chung lungin tang tur le parola chuak thailo tura a chung thurel sak ani ta ni